Exodus bung 34 chang 34 tanga nan chhiar khan chang 35 zovin Mosia inbiakna puan inah Pathian be turin a va lut a, tichuan Pathian a va bia a, a lo chhuak leh a, chuan a hmai vun a lo eng thin a. Chuan Israel ten an en reng ngam lo avangin Lalpa chuan hmai khuhna in a khuh leh thin a ni tih thu mai te hi a ni. Vawiina ka rilru a lan danin he thu hi sawi ka duh a. Inbiakna puan in tih hi Israel ten thlalera an kal lai khan an chawlhna leh an riahna hmunah buk te an zar thin a. An riah buk atanga hla deuh hlekah khan puan in an zar thin a, chu chu inbiakna puan in Lalpa hmaah Israel te aia palai hnathawk turin Mosia kha a va kal thin a. Lalpa in Israel te hnena a sawi duh kha Mosia hnenah a sawi a. Mosia khan Israel te hnenah a sawi chhawng leh thin a, chu chu inbiakna puan ina Mosia a luh thinna chhan a ni ta a ni. Chumi chu tunlaia kan ringtu nunah hian entir thuk tak nei hian kei chuan ka hre tlat mai a. Ka sawi duh lai taka chu Lalpa hma Mosia a va kal a, chuan Lalpa nen an va inbia a. Chuan Mosia chuan Lalpa hmel thatna chu a va kai ta a. Inbiakna puanin atanga lo let leh chu a hmai vun chu a rawn eng thin a ni. Lalpa nena an inpawl khan Lalpa hmel thatna a kai tel thin a. Exodus bung 33 ah, Ka hmel hmuh a dam reng zo an awm lo, a ti a, hmel chu eng a ni. Thupuan bung khat chang 70 thlah khan, Johanan Lal Isua Patmos serkara hmuh leh khan a hmel chu ni sat vang lai ang a ni, a ti a ni. Chu Lalpa Pathian engkim ti theia chu he khawvela kan sualte tlan tura a lo kal chhung zawng zawng khan a hmel thatna chu thup a ni ang. Mihring kawrin khuh bo a ni a, mihring tisa vunin khuh bo a ni a, miten Pathian famkinna nei a ni tih an hre thei ngai hauh lo va. Tirhkoh Thianghlim Paulan Kolossa bung nih changkua chuan, Amah chuan Pathian famkimna chu taksa neiin a awm reng si a, a tih hi khawvelin a hmu thei ngai lo a ni. Chu Pathian hmelthatna, Pathian ropuina, a enna, a fimna leh a vawhna, a ropuina thuruk inthup zawng zawng chu khawvelin an hmu thei lo. Chu chu hmanlaiin Israel-te zingah Mosia kha Lalpan amah be pawp tura a ko bik, mi zaidam lawt lap, mi thianghlim a nih avangin Lalpa khan Mosia hnenah thu a sawi thin a. Mosia nen chuan hmaichhanah an inbe thin a, ziak dangah pawh kan hmu a, Lalpa leh Mosia chu thian ang maiin an inbe thin a ni, tiin a ziak a ni. Chuvangin, Mosia nen an va inbiak khan Lalpa hmel mawina kha Mosia'n a rawn kai chhuak thin a ni. Chutiang chiah chuan vawiin nia kan hun tawn mekah pawh hian Lal Isua Krista ringtu inti, thutlung fa inti te zingah hian Lalpa hmel mawina kai lo hi kan tam hian ka hre thin a. A then chu khawmpui lianah te an kal ila, khawmpui lian lovah pawh aniang chu vui vai hmel ngawih ngawih te hi ka hmu thin a, a Isua hmel lo a ni tiro. A then chu mitmeng phakar hmel ngawih ngawih te, dam loh hmel deuh te, hrisel lo hmel deuh te, a then chu lawm hmel deuh te pawh an awm thin a ni. Chuvangin Lal Isua Krista bela a hnena ke bula kal ngun chuan Lal Isua Krista hmel mawina a kai a, a hmelah te chuan miten damna leh chawlhna daihlim an lo hmu thin a ni. Lal Isua ming fakin awm rawh se. Chutiang mi chu thuthlung fate zingah hian ka hmu fo thin. Hmanah Petera ten rawng an bawl hun lai khan Judai ram vela an kal an kal lai khan an hlim te an rawn bel thin a, damlo te an rawn zawn a, Petera te hlimin a zar hliap a, anmahni ah chuan damna lo thlen theihna turin Petera te nun daihlim a rawn chawlh tum khan an lo kal khawm thin a ni. Daihlim an nei tlat mai. Vawinia Pentecost ringtute hian chutiang daihlim chu kan nei ve em tih laia te hi vawinia hian inzawh tham niin ka hria a ni. Umm. Lal Isua hminga sual ngaihdamna baptisma chang tawh, a Thlarau Thianghlima chhun khah tawh, a then chu pastor ni tawh, a then chu tirhko license nei, a then chu kohhran upa kum tam tak lo tang tawh, kum 20 chuang lo lam tawh thlarau mite pawh niang chu. Thlarau Thianghlimin a vawi tam tak anmahni hnena thu lo sawi tawh te, Thlarau Thianghlim hriattirna mak tak tak leh thuk tak tak dawng thin, Lalpa ina a biak pawh thin tam tak te pawh kan niang. Mahni kan hlim lai te, sala kan tan Lalpan min hruai kir tirh lai te chuan kan hlim a, kan chak a tluk leh pawh kan inring lo va. Engtik lai mah hian chauh theih pawh kan inring ngai lo va, mahse a lo chauh theih ve khawp mai. Tin, a lo hlui theih khawp mai inti tiang. Rei e ka hman deuh khan ka kal a, ka kal dawn naih khan thuhriltu ziaka mi hi ka chhiar lo mawle. Ni hnuaiah hian thil thar reng reng a lo awm lo tih hi ka chhiar a, ka rilru luah khah lai kha a ni. Reiek bus ah kan chuang thla a, Reiek khaw bulah khuan Ailawng a awm a, Ailawng khua te nen kan han chuang thla a. Hmanlaia tlangval senior tak Ailawng khaw tlangval te kha kan hmu a, kan han chuang thla ho hle a, kum 20 deuh tho kal tawh a. Kan hmu chu kan en thin a, ka nuih hi za tlat mai a, an lo la tlangval a then kha chu. An van hlui tawh em em ka ti. An hmel kha khaihna hlui ngawih ngawih hian ka hria. A lo hlui thei khawp mai a. Kan tleirawl laia kan ngaihzawng hlui te tun hnua ka thiante kan kawhhmuh thin a thingtlang lamah te chuan kan nu rual deuh thaw te an lo ni tawh. A lo hlui thei ve khawp nia. Rawngbawltu nia chak reng nia i inngaih lai pawh hian i lo hlui thei asin. Mizo upa hla hian engtin nge tih kha ai hniang i chuan ka vang lai a ti, a rukin puan ang a hlui reng e tia mi kha a ruk hian a hlui thei ni. Hmanah chuan thlarau a i chak em em a, amaherawhchu tun hunah hian i inla senior a, experience nei ngah i inti a, i hun man liam tawh te vang khan i insawi chapo a, i hun liam tawh a i thawh nasat zia mite nena an zawh che pawh ni lovin i sawi zuah zuah a, nasa takin i bei a tikhan i insawi vawng a. Tun hunah erawh chuan thlarauah nun nei nei chuang bawk si lova a ruk hian i hlui thei a nia. Israel ten van mala chu a thar zelin nitin mai an dawng a, dahkhawl chi ni lo an dahkhawl kha chu a tawih zel ang mai khan. Vawiinah hian thlarau thianghlim thar dawn tur a ni. Nitin mai hian Lalpa hnena mi tuina thar dawn tur a ni a, i sermon dawn hlui tawh pawh kha Lalpan tunah hian a ti thar thei asin. I tawng hriat loh hlui pawh kha Lalpan a rawn kawh recommend leh chuan a thar leh vuk mai si. Tum khat chu Buangkhua Speaker turin min sawm a chawimawina Sangkha chu ka 98 kum chho vel kha a ni maithei kua sarih kua riat kum chho kha kum chiah ka hre ta lo. A hma lawkah Ruantlang bial a nia, Ruantlang bial LAD, PYD tih vel te khan Speaker ah min hmang zing hle mai a, Buangkhua ah pawh chuan LAD Conference kan va hmang a ni. Tan chuan Speaker hna ka va thawk a, ka luh hma tang reng reng in ka hming khan lo ti lar ve anih chu a nuam khawp mai. Minister luin kan lut deuh ruau ruau a, a chumi tumah te chuan rawngbawlna kan nei ve a, Lalpan min tanpui vang lai a ni a, thusawi pawh ka sawi tha ve khan ka hria. Mi pawn min ngaisang, hmeichhia mai ni lo mipa te pawh khan min ngai ve hle mai. Kan haw dawn ni te phei chuan mittui nen kan in inthlah kawi ve a nih kha mawle. Hun a lo kal zel a, chawimawi nan nei dawn ta a, Upa Laikunga te chhungkawi an chawimawina turah khan hmana thusawi thiam Marina bawk kha insawm ang hmiang an rawn ti ve ni ngei tur a nia, min an sawm nawn leh ta. A hmasa a tunlai tawng takin a hmasa lama ka va chet hit riau avang khan Buangkhuaah ka va kal leh ang a, ka va han sawi tha leh dawn ka ti rilru ni. Chumi tuma ka lut chu ka cham lut hle mai a, mite pawn min lo la ngaisang reng mai a. Marawh chu mak em em mai chu Lalpa hian a lang lo lama min rawk dan hi an thiam khawp a. Ka hriat lo lan khan ka lo chapo tawh hi lo ni a. Khang zawng zawnga kha Lalpa hnena mi ka nei a ni tih kha ka lo theihnghilh tan tawh kha lo ni a. Keimah chakna leh keimah theihna maw ka tih avang khan Lalpa hian ka mitlumah khan min tih mualpho hi lo tum ran mai hi lo ni a. Chawimawi tan tirh zan atangin kan ngaihtuah a, min lawmna lutukah khan ka sermon tur zawng zawng hi tian kan ngaihtuah chin a, a hlui fai vek hian ka hre ta. Ka sermon nung thin te kha kan keu chin a Bible te hi tu emaw trip rui thil hmuh ang mai a hlui bul hian a hriat a, trip han ruih hian rei ek a, kan pu biak thang a tlangau tur pawh kha khaih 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 an tih kha a fapa famkim a, i jacket ipte mi a mi Meizial awm a kha an zu chho mai bawk kha. An meizial chu va nem dil del ve mawle ti ti chho a. Famkima khan trip a lo dah kha a lo. A zu chho kha a nem riau mai a. Bazar a thleng chho kha chu a nui a za tan tawh ni. Khai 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 kan tia ka nau tur hi. Khaih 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 ka tih kha. Kar hmasa mi khan ni tlat tawh hian ka hre tlat ti a ni. A hlui bul mai ni kan tawng zawh te hi a liam vung vung mai a hei. Huna Bakhum te te sang lur ten an hriang a, an ni hi trip zuk min tih hmuh tu te min hruai sual tu te an ni a. A lunglen thlak khawp mai. Kan trip rui nasa lutuk kan nui nasa lutuk thin chu kan an nui nasa thin. Khum hnuaiah te kan vak lut thin nih kha. Ka sermon zawng zawng kha kan entir leh a, a hlui pai vek mai a, engmah hi sawi chak ka nei lo a ni. Ka thinlung chhungah hian engmah awm thei lo, a nung a awm thei lo. Chumi zanah chuan barulhna ang lek mai khan thu ka va sawi ta a le. Pulpit a kan ding reng reng kha kan hawi reng reng hi phurna reng reng ka nei lo va. Ka mood zawng zawng a off zo a, pulpit tlangah hian thlan hi lo tla thei tak tak hi lo nia. Thanin mi bual deuh tlat mai ni. Unaupa Mawizuala thusawiin khat atanga en ang ngawt kha ni miah lo nia tiang deuh khan a lo zo vuh mai a pulpit tlang kha. Lalpan mi ti mualpho tan ta ni. Chumi zan kal an inkhawm bang chu ka rilru hi ha em em mai a, a tukkhua hi lo var tawh lo se ka ti a ni. Thingtlang khua nia motor a vei vak der si lo khawpui khawpui kawngpui na tan tlang phei chu ni se chu motor remchangah khan haw ruk daih ka duh chhuan lam engemaw siam ka mual pho dawn a tu ka tu sawi tur pawh ka nei lo ka sermon hi Lalpan a ti hlui vek sawi chak ka nei lo a van ho tih vek hi ka ngaihtuah dan chu Engvang nge Lalpa hian a tel lo a nung zo lo, a tel lo a engmah ka ni lo tih hi min hriat tir leh a duh ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. A mak hle mai. A tukah chuan ka inkhawm kal lut te chu ka ngui lap mai. Pulpit a ka va thu tur te chu ka nervous zo vek hian ka hria, ka rilru hahna kha miten an hre der mai si lo va. Chutia mangang taka ka thut lai chuan kan mihlim pakhat unaunu Lianmawi lo kal phei a, tawngtai rual lai chuan ka lu chungah kut a rawn nghat a, Lam tualah sawn i sermon tur va zawng rawh, vaivut zingah sawn a rawn ti ta. Thu ka awih ta khawp mai ka tho nalh a, vaivut zingah chuan ka va bawk khup ta a, bawk khup mai duh tawk lovin ka mu a, ka lum ta a, ka tal bal ta vek mai a, tawpah chuan thawh ka tum a, ka tho mai thei lo, ka ke hi in phet ta tlat mai a, ka bingbilet a nasa taka ka beih khan Hlapui a lo thleng ta revival in kan han chhunzawm ta tak tak a, chumi lam tualah chuan miten sang taka an hmuh phak ngai loh te kha Bethlehem zawl tawk a, chuai hniam mah lam tual vaivut zingah chuan Lalpa chuan a hma tlawm taka ka va tluk luh a ka nun ka va zawr ral tir tak avang chuan vaivut zingah chuan ka sermon tur hi a lo dah teuh mai hi lo ni a. Chumi nia chuan sermon thar tur chu kan dawng ta tak tak a, a hnua ka haw hnua ruan tlanga ka sawi tur thlengin kan dawng advance ta nih kha mawle, Lal Isua ming pakin awm rawh se. Chu chu ni mak chu ni. Siam thar leh na cho lo chu sertan hi engmah ni lova, sertan lo pawh engmah ni lo. Lalpa ke bula i tluk luh nawn fo a, i tuiral nawn fo lo chuan i nun kha a hlui dawn tihna lo ni. Chiang a nia hei chu. Thuhriltu pakhat pawh pulpit ah lawn dawn a. thusawi thiam tak a ni. Rilruin a suangtuah ta. Kan lawn chho anga, kan ding anga thu kan sawi leh mahna anga an va han Amen nasa leh dawn em? Mite ngaihnawm tiin an mittui a tla leh anga, rawng kan bawl anga thu kan sawi zo mahna anga min chibaitu kha chhiar sen lo an awm leh dawn a ni. Suangtuahna kha ropui khawp mai. Chuti chung chuan Maichama pulpit-ah an lawn chho ta a le. Ka sawi tawh ang khan Lalpan a timual pho ta thusawi tur zawng zawng hi chhem bo ang hian a bo ta duak mai a. An so sual ta pulpit tlangah khan sawi tur haicham reng rengin mualpho in thlan fim thlan luang zawih zawih na mang ang ta a mualpho ta a ni. Aw, ka van mualpho teh reng em? Ka van zak tehlul em? tiin tlawm takin a thusawi zo chu a chhuk ta a. Chibaitu pawh an awm lo. Ban hlan an sa zo va, tuman chibai zai an rel lo, a hrehawm ti tulh tulh mai. Pitar pakhat te hi lo kal a, pitar pakhat te chuan a rawn chibai ta a, chibai pah chuan Vala, Aw, pulpit atanga i lo chhuk lam thinlung te hi pulpit-ah khan lawn pui ni ta lang chuan i lawn lam rilru ang kha i rawn chhuk pui thei tur a le an ti a ni awm asin mawle. Thlarau mite hi an ping khawp mai. Kei hi engmah ka ni lo ka va zak em, a va mual pho thlak em, Lalpa tel lo chuan engmah ka lo nih loh hi ti chung khan pulpit-ah lawn se lang chuan A lawn laia rilru suang tuahna ang kha chungah thleng mai tur hi lo ni a, chu te chu Lalram dan chu ni tlat mai ni. Lal Isua ming fakin awm rawh se. Chuvangin helai ramah hi chuan Pentecost thungfate ramah hi chuan mite an che sual thin a ni. Kan zingah hian a hausa ber hi an thu ber chuang lo va, a kum upa ber hi thlarau an fing ber chuang lo va, a kum tlemin a ber chuang lo va, a zir sang ber ber te hi thlarau a thuk ber ber te pawh an ni chuang lo, tumah lo ngai haw lo ta ilang. Heta daikil kara nu ber te a kan ngaih te pawhin min hruai tlat hun a awm. Lalpana ruat apiang hian thutlung fate ramah hian hman hruai mai tur a lo ni. Lal Isua ming fakin awm rawh se. Chu lai ram chu ni khawvel mitena an hriat thiam theih ngai loh chu ni. Lalram dan a ni a, khawvel dan piah lam a ni a, khawvel hian a mu fiah phak ngai lo a ni. Chuvangin unau duh tak, Pentecost rawngbawltute zawng zawng kan pastor rual, district emaw, general emaw, kan pastor rual zawng zawng hian heng pawh hi an hriat a ngai. Kan rawngbawltu, kan speaker rual zawng zawng pawn hei hi an hriat a ngai. A dik tak chuan ka sawi tel duh a ni. A hun em ka hre lo pawh inah hian Christmas ni khua te a lo thleng a, hunpui a lo thleng a. Tum khat chu hmun pakhata Christmas laiin thusawi turin min sawm a. Lalpan min awmpui em avangin thu ka zuk sawi a, min hmang ve hle mai ka lawm a ni. Nasa takin thlarau lam hla nen kan beih a ka haw dawn chuan an Church Board Chairman chuan Marin naktukah kan nawn dawn a hei, naktukah lo kal leh ta che a ti a. Thusawi tura min sawm program dang ka lo nei bawk si nen Maro chu naktukah erawh chuan lo kal mah la, Kan General hruaitu thenkhat ten hun an rawn hmang dawn a, a ti a ni. General hruaitu ka sawi chhia ni lo nia. Tin thlarau a an khah lo chuan chung pawh chu kan sawi ngam tur pawh a ni bawk ang. Chuan local dawn a thu rawn sawi dawn a program ka rawn nei dawn a ti si a. Lo ti lawk tawh bawk si a, pawi khawp mai i rawngbawlna a kal that teh lul nen a ti a, e a tha lawm kan hruaitute chu thu tha tak an rawn sawi dawn asin ka ti a, mahse kan Church Board Chairman chuan a sawi chu kan hrilh ru ang cheu nga, an rawn sawi lovang, sum an rawn sawi anga, ho mai mai, rethei laia thlarau a khat bawk si lo a financial campaign hian luak a ti chhuak. Report eng eng emaw an rawn peng a, administration lam an rawn tuipui ang a, kan thlarau damna leh chawlhna tur chutah chuan kan hmu zo leh dawn si lova, an nung si lova, administration leh eng emaw lam hlir an buaipui a, thlarau rawng an bawl hman lova, chuvangin nitin insiam tharin an awm fo si lova tih hi min hrilh a nih chu mawle. Ka ngaihtuahna van ti thui teh lul e. A ni tak e ti rawh u. Eng anga hruaitu lian leh buru pawh ni rawh se. Thlarau thianghlim a an khah loh chuan lian tak chungin thlarauah hian an thi chul rup mai ni. Motor thar dah tlar. A tui awm lo, petrol awm lo ang mai a ni thar vur, mahse a tlan thei lo. Chu chu Pentecost ramah hian a pawi ka ti thin a ni. Chuvangin kan hruaitu lian zawng zawng pawh hi Thlarau Thianghlima khata rawng an bawl loh chuan anmahni ah hian mipuite kan dam ngai lo a ni. A chiang ti rawh. Tum khat chu khawmpui liana ka zai dawn a kan sawi belh leh lawk ang a, duhsak takin hun min pe a ni chawlh ni zingah. Mi rawn fawntu pawn Marin hun tha ber mai kan pe che thuthlung fate zingah kan zai mi, hlaphua mi kan rohlu nei i ni a min ti ve a ka lawm hle mai. Chawlhni zingah ka zai dawn a, ka intua ṭam ve nasa khawp mai khawchhak lam ṭawng takin khing khuang leng velah khi chuan ka thian Pademan a ti lo. Kan thuhriltu tur lo sawm ila, a intua ṭamna Lalpan malsawm rawh se, an ti a ni. Dangdai ve nia. West Phaileng biala kan ṭhianpa Ma Venan thu ka sawi zo va, ka sawi zo kha kan ru unau pakhat chair khan tih ngaihna va ka hre si lo, ṭawngkam a thiam si lo va, Sawpa saw Lalpan malsawm rawh se, min an ti a. Rilru chhia aṭanga chhuak chu a ni lo va. Khawmpui lian a zai tur ka nih vangin ka intuar ṭam ve nasa hle mai. Zirtawp zan te inrinni zanah te chuan kan nau ṭhenkhat te an zai a, chumi chu ka zai dawn chauh a, inkhawm ka duh ṭhin lo avangin mahni zai dawn chauh a zuk present a ṭhiante zai dawn a bo daih hi ka ngaihdan a nih ve lo vangin ka ṭawiawm ta khawmpui lianah chuan Zaimi ho kha inchhungah kan leng lo a pawnah hian min thut tlar tir a zaipawl bulah chuan lam tura ka va lut a chhunga tia kan va dak lut kha kan hawi kual a ka nui ta huk mai a kan thianpa pakhat hian enga tinge i nuih min ti a ka nui a zalawm ka ti a ni ka nui tih za ber lai chu lam tualah khan thlarau mi mi ten enga man ngaih loh sipai ah chuan a lal lo lo an lam tih ang deuhin a lal lo ho kha lalpa chauh beisei enga mah eng dang mah ngaihtuah ve lo sum leh pa emaw administration emaw ngaihtuah ve ngai reng reng lo lalpa chauh beisei he thuthlung rama rawn awm ve te kha lam tualah chuan a biling a balang te hian an lam ka hmu a chung chuan ka thinlung an ti lawm. Stage kan en chho a, kan hruaitu lian te an thu ngir khup mai a, an thau tawh hlawm bawk si a, an hmel te chu mi tha thir bel an sawi ang maiin mawm hmuk hlawm mai a, VIP beds ni hawi party a lawih mai kha helaiah khan an tar parh sur hlawm mai a, lam tual a kal duh tum an awm mang lo va, an che duh eih lo va, a rau pawlin an kut hian an ti che zeuh zeuh a. Ka en vang vang khan hei hi thuthlung fate ram a ni tur a ni dawn em mi? ka ti a ni. Chuti chuan lamtualah chuan ka lut phei ta, ka theih ang tawk in ka va lam ve a. Mahse kan zavaia kan tan tlan lo vangin duh ang chuan progre boruak erawh chu alh tha hauh lo a ni. Chumi zana ka haw chu ka thinlung hian a ngawih ngawih mai. Chu mai a ni lo, pawn lama kan nula te inchei te kan nu ho inchei te nalh zia ka en hian Lalpa chawi mawi tura kal an ang in ka hre lo a ni. Chuti chuan ka ngaihtuah ta vang vang a Sunday zing a lo thleng ta a, ni danga ka tih thin dan ang bawkin zing ṭianah ka tho va, Lalpa ka Pathian engkim mai min pe thin tu hnenah chuan ka ṭawngṭai ta a. Tan chuan Lalpa vawiinah hian ka zai dawn a, mipui tam tak mah ka zai dawn a, i chhiahhlawh nangmah tel lova engmah ni ngai lo kha nangin min tanpui leh dawn lawm ni tiin ka tawngtai a ni. Lalpa hnenah ka inhlan zo va, zai turin ka inbuatsaih dawn ta a ni. Ka hla tur te chu farah ka play a, ka ngaithla ka ngaithla a, chumi pah chuan, Chaw kan a nei kham a ka inchei dawn tan ta a ni kan nau pakhatin mi rawn sawm dawn a, ka inchei tur chu ka rilru a lo lang hmasa ber, ka suit neih that ve kha kan ha ta a, ka kamis neih thar ve kha kan inbel a, darthlalang hma chuan kan ding ta a, ni danga ka inhmeh a ka hriat tehlul nen khan engtin emaw hian mi phuar tlat hian ka hria a, kan ti vel a a dik thei bawk si lo. Kan in en a ka in hmeh thlawt lovin ka hria a, a va mak e, in lo ṭhui danglam a mi kan tia kan nu te an ṭhui danglam chuang bawk si lova, ka in thlak leh ta dangin kan in chei leh a a number ṭuin mahse ka in hmeh thei chuang lo. Chutah chuan wardrobe dawm chung chuan rilru tawngtaina nen ka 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 bei ta a, Lalpa ka au ta. Ka rilru a inchei dan tur a lo lang ta a ni. Nu tein a min present, Lalpa Isua hminga min present ngei mai kamis a senno lampang, chul tawh lampang. Chutiang a zai nanah chuan ka hak duh miah tawh lo tur te ka hak a tul ta tlat mai ni. Ka kekawr zinga a hlui ber, a thar ber atanga pathumna ha ka ngai ta tlat mai. Necktie erawh chu awrh tur ka dawng tel ta lo a ni. Chuan ka inchei dan tur chu fiah takin ka mitthla ka hmu ta a, ka kawr ban heti cheng i chen hian ka thlep ang a necktie awrh lovin TV ah ten cover dawn a ni inbuatsaihna tur chuan tul tam khawp mai mihring lam atang chuan ram pawmin min thlir dawn a, khawmpui lianah ka zai dawn a, ka neih chhun chhun chuan ka inbel par ve tur emaw ka tih lai khan Lalpan a phal ve ta tlat lo a ni, Lal Isua hming fakin awm rawh se. Lalpa tel lo chuan mawina ka nei lova, kan incheina te hi engmah lo mai lo ni a, Thlarau Thianghlimin min thuam chauh hian unau pakhum te an Thlarauin min chei mawi ta a ti ang chiah khan Thlarau lam Zion powder lamtuala kan han lum bal che mai te hi sin hetiangah hian kan lo ngaihawm tawlh tawlh mai a lo ni thin a, chutianga kan lum kha tawh vang chuan kan ngaihawmna te hi a lo chul a, a lo hlui zo tawh a ni mahna. Simin hawi kir la, i thil tih hmasak thin kha ti leh rawh, thil tih thin kha ti leh rawh tih lai te hi pawimawh tain ka hre ta a ni. Chutichuan kan inchei zo ta a, khawmpuina lamah chuan ka nau pakhatin mi rawn hruai kan kal thla ta a. Gate a kan lut kan hawi kual reng reng chu kan nula ho an nalh em em a, kan asar te lah pheikhawk sang na men lo. Pu Valte tawngkam takin awi pangah an ding reng emaw tih tur hian an ding dihlip dir aih aih mai a. Tui suak tur ringawt pawn tui in tur la tur ringawt pawn tirh an inthlahrun awm eng vang nge? Stage ah khan an tla hawl ang a, an ke ruh te an bil tliak ang a, an petek thla ang a, khuang an bawh thlu ang tih kan hlau a ni. Chutiang khawpa a sar inbun sang te nen chuan kan han bei a ni a. Nu ho an nalh, thalai ho an nalh, mipa ho pawh an nalh hle mai. An puan leh an pheikhawk in match tak te, an thiante bula an han tua thil dang ngaihtuah lovin tawngtai hma atangin thiante thawmhnaw an en an en a, an va bek bawrh a eng zai lei nge ka lei ve dawn chiang mai, mawi ka ti rap thlak maw? Khati vel kha khawmpuia kan rilru chun. Chumi tuma kan lut chu Ezekiel-a lehkhabu te, Isaia lehkhabu te ka chhiar thin. Mihring Fapa, Jerusalem lam hawi la, i ban hlim tel tawlin Jerusalem lam hawi ang che, zam hlek suh ang che. An mitmela i zam tur a ni lo, hel hmang chhung ten ni si a ti ang mai khan Lalpa hian ram siam tha turin min tir ve hian ka hria a. Chuta kan lut chu kar ban thlep chungin kan lut chu mite chuan min en ha ha hian ka hria a. Mahse kha mini tluka khawmpui liana ka confi mahni inring tawka ka kal kha ka la hre ngai lo a ni. Zai tura kan lut te chu ka van lawm em. Stage a kan hotute hrutlar tuar mai ka sawi ang khan mawi taka inchei suit a necktie nen laia vip batch bel thut mai mahse lam ngai si lo motor thar dah tlar petrol awm lo ang nung thei lo thi bul Mai te hma khan kan zai tur te chu ka van confi teh lul em. Chumi tumah chuan lawm takin Lalpan fak hla min sak tir a mal min sawm a ni. Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Chumi ka sawi duhna chhan a chu kan khawmpui lianah te hian siam tharna tak tak a awm tawh lo vangin Lalpa thinlung tina khawmpui hi kan hmang fo thin a ni. Kan hun ruatah te chuan General Superintendent a ni miau si a, District Superintendent a ni miau si a ruat loh chuan a mawi lo tih vel mai mai phung thlukna mawng pawp hian alawm khawmpui programme kan set thin. Lalpa mi ruat ten rawngbawl mai rawh se. Evangelist a nih pawn ram pum huap chawfun Lalpa la ken tir lai nih chuan khawmpuiah hian rawngbawl tur ruat mai tur a ni tih hi kei chu ka ngaihdan nghet tak a ni. Chuvangin phungthlukna reng rengin kan ti a, ram hla tak tak atanga an kawhte bel khawrhna te, an tumbu khawrh hlawhna atanga budget leh khawmpui kalna fund lo tuak ve tang tlang thingtlang atanga pick up chung zar chawp rawn hire te khan khawmpuiah khan sum leh pai tam tak seng a lo kal te khan thlarau lam chaw leh thutak chaw ei tur an hmuh thin loh avangin Beidawng taka an kir leh ka hmu thin a, an sum sen so tam tak te ka ngaihtuahin ka thinlung an ti na thin. Unau duh tak, Pentecost mite hi kan insiam thar a ngai a, kan rawngbawltute atanga kan insiam thar tan a ngai a, nitin maia kan insiam thar kan in en let a, chaw tak pai nun kan nei a ngai a ni, daihlim nei nun kan neih a ngai a ni tirh. Nikodema kha Lal Isua ke bulah zanah hian a va kal a, he thu hi baptisma sawi nan chauh kan hmang thin a, chi dangin kan hmang lawk teh ang. Pharisaite zinga mi ropui tak a nia Nikodema hi a kum pawh a upa tawh a, Pharisaite zinga zirtirtu tling phakhawp a ni a, senior tak a ni tawh. Zana Lal Isua ke bulah a va kal a, a zirtirte hriat lovin Isua ke bulah ngei chuan Isua zirtirna dik takte chu a va hre chiang ta a ni. Kan rawngbawltu, kan pastor rual leh kan tirhkoh rual leh speaker rual te zingah hian Nikodema anga zan reh hnuaia Lalpa ke bula va tlu lut thin Lal Isua zirtirna leh a thutak, Lal Isuan a kohhran a thisena leite a chawmna tur thu Isua hnen atanga va dawng a, sawi chhawng tlak khawpa Mosianga Lalpa hnena va palai thin hi engzah tak awm ang i maw? Lalpa hnena mi kan rawngbawltuten thu thar an dawn loh avangin alawm. An phuahchawp theology chhang hmuar mipui zingah an rawn set chhuak a. Kohhran biakinn te chu mutthlukna thlarau puk ah a chang zo va, chumi chuan thu a rawn sawi leh ang a, beram bo bawk a rawn sawi leh ang a, a rei leh teh ang chu thalai ho in an tih thin. A ngai bawk kan sawi leh a, a ngai bawk kan sawi leh a kan dawn thar thin lo avangin chuvangin kan rawngbawltu zawng zawng te pawh hi Lalpa ke bulah an insiam thar a, an tuiral nawn leh a, serh tan tawh ni mah se, thuthlunga baptisma Isua hminga chang tawh tuia leh thlarau piang thar tawh ni mah se lang, siam thar lehna chu an nunah hian a thlen nawn thin a ngai lo. I tlawm nawn leh po loh chuan hman tlak i ni lo a nia. Mizo thupingah chuan a bul tan tha tih a zat ve zo an ti a, Pathian thuah chuan a ni miah lo. A bul engang pawn tan tha mah la, a tawp lama i tihsual chuan vanram i kai dawn lo, a tawp lama i zuih ral dawn lo. A laklawah pawh rawn lawn lut la, a tawp thleng a Lalpa hming avanga hrehawm tuar atan i intih thianghlim chuan vanram i kai dawn a ni. Piatea Reform Kohhran an ral dawn hnaih khan, Chhungkaw hnih chauh te hi an awm tawh an ti. An an inawm rei siak tak tak a ni awm a, a chhan chu a awm rei zawk zawk khan biak in ro khan khawm dawn si a. A reform hmangaih vang pawh ni tawh lo khan an inawm rei siak ngat ngat mai ni awm asin mawle. A tawp thleng a tuar peih te chuan Lalpa chhandamna ro hlu chu an khawm dawn a ni. Lal Isua ming pakin awm rawh se. Unau duh tak i senior tawh ni maithei kan ti nawn leh teh ang. Experience tam tak i nei tawh ni maithei, kum sawmli chuang i lo lam tawh ni maithei, kum tam tak thuhril rawngbâwl nei lo nei tawh ni maithei e. Thlarau rawngbâwlna thuk tak tak leh pawimawh tak tak ziram leh a boruak mak tak tak i lo luh chilhin a kawi tin, a ruam tin i lo hrut chhuakin i lo dap kim tawh pawh ni maithei e. Tun hunah hian siam thar i nih loh chuan Lalpa rawngbâwl tlâk i ni hauh lo asin. Chu chu vawiin ni ah hian ka sawi duh em em chu nia. Solomon-a chuan tian a ti a, Sakei bak nei thi ai chuan ui nung tak ngial pawh tha zawk. Sakei bak nei ramsa lalpa ropui tak pawh ni se, a lo thi a nih chuan thi a ni mai a, ropui takin a tawih anga ui vut vut dawn a ni. Mahse, uite nung, uite pakhat te pawh ni se, hlutna nei tlem te pawh ni se, a thih tlat lo chuan chu te chu a hlu zawk a ti a nih chu. Lal putar a tawh thurawn dawngsawng duh lo ai chuan tleirawl rethei leh ping chu tha zawk Solomon-a hian a ti bawk asin. Chaw vangin seniority atanga intih ropui ngawt tum tur a ni lo. Pastor pension pawh ni rawh se, a thih tlenga Lalpa tan ni rinawma insiam thar reng a nih loh chuan man tlak a ni dawn chuang lo a ni. Enganga kum upa pawh ni rawh se, senior tawh pawh ni se, tun hunah hian a insiam thar leh a nih chuan Lal Isua Krista chuan a chhun eng nawn leh ang a, hmanang khan Lalpan chakna thahrui a pe thar leh ang a, Tun hunah hian thlarau mite zingah Lalpan a hmang leh ang a, thlarau bo chhandam turin a thahrui te chu siam thar a ni leh dawn a ni. Chuvangin unau duh tak, Lalpa ke bulah kal fo ila Mosia ang hian Lalpa hmel thatna kai ila, Lalpa hmel eng chu kan hmelah hian lang chhuak sela, tlang chhipa khaw awm chu thuh ruk thei ni dawn lova, kan engah mi tam tak an lo chawl ang a, thlarau bo tam tak kan chhan tam mai dawn a lo ni a. Keipawh tum khat chu khawmpui kan hmang a, kan hlim em em a, thlarauin min awmpui a, nung takin hun kan hmang a, rawngbâwl turin min sawm a, chumi ka haw chu ka lungleng em em mai, ni dang ai zawng zawng hian ka lung a leng a, ina ka haw chu guitar ka la a, thlarau lam hla ka sa ta a, ka phone ah hian ka record ta a ni. Chu chu tih dar pawh ka tum lo va, tikhan kan zai mai mai a, tirah chuan ka fa ten lam an lo inchheih ṭe a, ka lungleng chu ka zai zel a, ka nu ka ulh ṭeuh mai a ka zai zel a, chumi ka record te chu a ka tih hun laia Lalpa hmel eng ka kai lai, kawngpui zo hlim Lalpa ka hnena chen tlat lai, eng dang maiin ka nun anga a khawih buai loh lai, a tlang tak taka Lalpa hmaiin bun buah ka nih avang khan kha zai a kha tlawm hle mahse Lalpan a lo hmang a tih dar pawh ka tum loh te kha kan thiante computer ah hla min pe rawn tia ka lo dah tel palh a, an lo insen darh ta a, tunlaiah chuan hei khamia guitar nena ka zai kha nei lo pawn lo awm ta mang lo a lo ni a. Manipur atang ten min rawn phone a, Burma atang te pawn min rawn phone a, khutah a foreign atang te pawhin in ti mai teh ang, min lo phone a, lo inthawn darh zel a, a hmun thenkhatah te phei chuan kan kohhran ni lem lo te pawhin an feh kawngah an mobile a kha emah te an phur a, feh kawngah te khan an lam ti tih a, chutiang khawp chuan Lalpa khan kha thil tlawm te kha lo hmang. Engvang nge kan tih chuan eng dang mah ngaihtuah lo a Lalpa hnena ka tui ral lai a ka zai a nih ve miau avangin Lalpa chuan a ti nung reng ni ve hian ka hria a ni. Lal Isua ming fakin awm rawh se. Chuvangin unau duh tak tun hunah hian Thlarauah nung rawh, inngaitawm nawn leh rawh, lam tual vawivut zingah hian i damna tur chu awm a nih pawn zawng rawh khai. Lalpa Thlarauin a khawih nghal mai lo che nih pawn zanin atang pawhin lam tualah hian rawn lum rawh, bal vek khawpin rawn lum la, Lalpan tawng hriat loh a i tih bo tawh hnu kha lam tualah hian a pe nawn leh dawn che ni. Thlarau lam hla a bung i dawn i dawn zawm tak lo a kha Lalpan a duh chuan a rawn dawn zawm tir leh dawn che ni. Lalpan a tidam leh ang cheng a, i zai a nung thar leh ang a, i thusawi a nung thar leh ang a, i awm dan leh i nun dan zawng zawng a lo eng thawl thar leh ang a, i tihbo tawh hnua kha Lalpan a pe thar leh ang che. Chuvangin Lalpa ke bulah tlu lut la, inngaitawm nawn leh la, Lalpa hmel eng chu i kai ang a, Lalpa siam thar lehna chu i hnenah lo thleng ang, Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.